Tunah hian hliam CPR pek dan Bakpuia hrui thlung mek a ni hei tunah hian luh phal lohna hrui thlung zo va. Patient unconscious check alert EMS aw EMS call number 102 nen aw aw hei helai Robert MS Robert a kan nia qualified a nia helai chu awl helai sana hian accident awm tlat mai a hei patient hi unconscious hi a awm a pre hospital treatment a lo thleng a khawngaih takin ambulance kan pek hun a tum dawn nia aw awle. Check CAB 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Pulse absent. Start CPR. Mar pawm lo tlat. Mar pawm lova tunah khuan CPR pe dawn ni. Hmar hup tur nia khabe a dawm tur chuan rawmawl emaw remchang awm ang kha direct a ham loh hram tur a ni. A la nung zo lo a ti tha leh dawn. Vawi sawmthum nem tur a ni ta, vawi sawmthum nem tur. Vawi sawmthum hmun thum nem tur a ni chu. Ti leh dan a, a la nung zo lo. Umm a nung ta. Shabas talia talia aw talia talia. Eh thiam an ti khawp mai Batpuia thiam khawp mai. Trainer te pawn thiam an ti. Ka ti tawh ka ti sawtah pawh ka ti tawh kha midang ti ve la keimah ringawt min ti a ti lo te pawn a chaw saw a a pu fal a.